Church music chungchangah a bikin instrument play thin, keyboardist kan tih te emaw pianist te pawh lo ti se, biakin chhunga chutiang hmanga zaihruai thin te tana tangkai thei tur thil tlem kan sawi dawn a ni. Church music ah hi chuan pakhatna kan sawi kai lawk duh chu vocal an ngai pawimawh ber a. Heng kan instrument play ho hrim hrima hi chu accompaniment thil a nih vangin mipui zai hliah khawpa ringa a rik chuan church music ah hi chuan tha an ti lo a, a fail a fail an ti hial thin a. Chuvang chuan tun tumah pawh hian keyboardist te chungchang pawimawh zia te an play dan kalphung te pawh ti ta ila kan sawi dawn a ni. Church music hemi hnampui ina hymn kan han tih, hymn han tih hi chuanin Pathian biak inkhawmna worship service a Pathian kan fakna hla, hla serh bik, hla tha ho kan tih bik a hi hymn chungchang chu ni mai a. Chumi a chu Church music hemi worship service kan tih ah hi chuan Mizo thleng hian hnampuite kal dan phunga copy kan nei zel a. Chuvang chuan heng a bikin kan Kristian hla bu a sap hla leh lin, sap hla atanga kan lak tam tak te tin Mizo hla ah pawh tam tak hla tha deuh deuh kan neih him him hei kan him book Presbyterian Mizorama Presbyterian Kohhran leh Baptist chuan hei kan kan him book a ni a. Chuvang chuan ih a bik takin Biak inchhunga kan play hian engtiang ang hian nge play ila tha a, engtiang anga lam hawia play tur nge tih lai hi kan sawi tum lai mai chu ni a. Ih pakhatnaah chuan idea hman a ngai lo, idea tha deuh nei tan pawh tin idea nei lem lo tan pawh idea hman a ngai lo inti tawp teh ang. Tah chuan ah i sawina lutuk in lo tih pawn ih kha kha chu ih a hran pawn a la inhrilh thei tho va. Idea hman a ngai lem lo va, church music hymn play tur hian a inziak hemi solfa a inrem ang chiah hian play mai tur a nia. Ih chumi a play danah pawh chuan choral style, chord, chordal style an ti deuh bik a, ih chei lem lo. Chei pawh chei lem lo, a nihna ang tawpah a inrem ang a, play top soprano a rik ang a rik tir a, alto a rik ang a rik tir a, tenor pawh bass pawh a rik ang a rik tir a, khatia play a kha ih hymn a ih hymn play kan tih ah chuan khawvelah chuan an play dan tlangpui ih pawimawh leh a langsar lai ber chu a ni a. Tah chuan i entir nan i Mizoram bikah hian han ti ta ila i khawpui chhungah pawh tin khawpui pawn lamah pawh kan play dan tlangpui hi chutianga him play chi anga play chu i tam tak awm ve bawk khat mahse a nawlpui a chawh rual hi chuan hnampuina him him an play ang A han play hi chu kan tam lo mang e tih lai hi ih ngaihtuahna a awm a, chulaiah chuan ih thenkhatin a kan play danah hi chuan ah chord hemi a chord en thiam ngawr ngawr mahse khami a style kan ti teh ang a style laiah khanin A him form, a solfa ang taka va play lo, a inversion, an inrem dan ang zawng zawng a va play si lo va, chord a mahni idea style a ih tu a khap thiam thiam, a plucking thiam thiam tih emaw, a kar chei mawi thiam thiam, a chord dik ve tho si laiah khan khatianga then chu kut za deuha lo run a lo beih chiam ang chi te kha kohhran thenkhatah hmun tam takah ah hi chuan kan awm thin a ni. Heng hi a dik lova paih vek tur kan tihna lam chu ni hauh lova, mahseng church music ih huangah ih worship service kan tih bika Kristian hla bu hymn hymnal form kan play ang chi hovah chuan khatiang kha ih hun urhsun church ih. Programme angah hi chuan ni lo sela zahawm takin a ropui deuha va in show off lam ni loin solfa inrema play mai hi kan tihdan phung chu a ni ta a. Entir nan hei hla lar tak sak nuam tak pakhat a nawlpui pawna kan hriat pakhat number 73 na te pawh hi I entir nan ti hian han play ta ila Emmanuel-a thi zaman han tih te pawh tung det tung det a han hmet chi mai te tin lengkhawm zai kan play anga han play mai pawl chi te hlim hlah hlim hlim taka sak kha kan lo duh a kha kha a dik lo a dik lo va ni I play dan kha dik lo tih lam kha kan sawi tum pawh ni lo a, mahse worship service ah hi chuan hemi a a solfa inrem, a bass pawh a bass kal ang a in version a rawn hman ang chiah chiah zel hian play ta ila entir nan C key, Do is C a lo nih chuan ti hian i play mai ta ila kan play chin anga. Kha kha. Tikhan kha kha a solfa anga a play dan chu a ni mai a tikhan four part te an tia a four part ang deuha play dan chu ni mai a. Tichuan hei hi chu a hla la simple tak mai a nia ih tin him hla hrim hrim hi play har lutuk zir dan phei chuan har a ni lo va, vuak har pui pui timing har pui pui kha him angah hi chuan an a awm ngai meuh lo va. Tluangtlam deuha khatia kal chi kha a ni. Mahse hei Kristian hla buah hian ih base tlan pur pur chi ih a awm a entir nan Lal Isua hming i fak ang u 50 pahnihna kan sak ih thluk khatna ang chi te Do ti la so fa mi re do so han tia han sak ho chi ang te kha ih play dawn chuan zir ve deuh tak tak te kha a ngai thin a. Chutiang deuh hlek chuan tuna mi ang khan zahawm takin play ila, a kar awl a kan thluk vang vang laia a kar awl a lo feel te kha chak awm em em a ni. Mahse, hnampui chuan piano ah organ an uar ber a, an thluk tir mai a, a nih loh chuan an music an hla bu ah khan a music nena ziah sa te an nei law law thin a. Chu chu a kara an lo feel duh nih pawn zahawm tak ler ni lo i him i church music huang chhunga tana zahawm music zahawm deuh kha a awm ve a, khatianga kan lo feel duh a a kan boring kan ti deuh a nih chuan a va inkhap thu ngawt kha chu awm lo a, zahawm deuhin khalai kha chu kan ti tel thei tho a ngaih lah mama erawh chu kei chuan i worship Service a ah kan Pathian biak inkhawm church program pangai kan him hla ho ah hi chuan engmah zeh ka nei ngai lo va, ih zeh ai mah a ih ka tih thin zawk leh ih ka play ve a ka tih thin chu music introduction hi ah hnampui ho la kan ni ta rau rau a kan inkhawm te a lo kan hla lak hun te khuangpu te tan pawh ih eng nge kan lak rual a ih pangai deuh a ih kan inkhawm a kha a zahawm a ih a lo ngaithla tu tan pawh a tih theih nan Mizo kohhran ah hi chuan Kan la hrethiam lutuk lo va, kan la interest lutuk lo mai thei a, amaherawh chu kei hi chuan music introduction han pek mai hi ka ching a, i pangai taka kan inkhawm te hi a lo zahawm thei nan hnampui pawn an tih chuan ti ve ila himah te hi chuan tiin ka ti mai a, entir nan Hei 21 na i hla lar tak aw rinna thuk nei la tih te pawh hi play ta ila, kan play dawn chuan helai a introduction kha hman tur bik lai phei kha chu awm lo a, mahse a inhmeh deuh lai leh tih laia kha i ni awm tak lai han lak rem leh mai thei tur inzawm lai dik tura kha ka play mai thin a, hei a tlar tawp te hi kan play a, a lai lak lo tanga rawn play kha chu a tawi bakah a chhum bung riau a hriatna ka nei a, chuvangin i 21 na te pawh kha sa dawn ta ila Khuangpu a ding a mipui kan ding kan ding dawn tan chiah tih vel atangin rei deuh nghah ngai lovin tikhan kan play mai a entir nan te kan play chhin mai mai anga. Aw rin a rawn tih kha mai kha a tha a, ih helai mahse kan hmang dawn a nih chuan khuangpu te nena kan combination te pawh a that a ngai a, ka music play ang tempo lo a a duh dana Dang daih a rawn tih leh kha chuan kan intimual pho tawn mai mai a, chuvangin kan combination chu a that a ngai tih erawh chu i hria ila. Kei chuan biakinn chhung hi zai remtu, a remtu ni loin musician te a hruaitu kan ni tel a ni, zai hruaitu kan ni. Khuangpu awm bawk khat mahse zai hruaitu, zai remtu ni loin zai hruaitu kan ni tih kha hria ila. Kan Pathian biak inkhawm zai mumal taka a kal theih nan a musical instrument te leh a khuang te nen pawha mumal taka kan combination a kha a that theih nan mipui pawh kan music Pathian kan biak hona te pawh hi mumal zawka a kal theih nan khatiang zawng khan ih ka kalpui thin a keimah bikah chuan tichuan a tawh a a dawt leh a tawi te ka sawi duh bawk chu khatianga play kha hei tuna mite kha chuan hla awl te te kha ania kan hla buah hian chord harsa leh range zau deuh deuh ah eng emaw timing te pawh har ve deuh hlek te kha tam tak a awm a chutiang ho te pawh chu play tur chuan dik tur chuan zir ve kha a ngai a a zir dan style hrim hrim pawh hi music school Private music school tam tak a awm a, engtin nge kan zirtir vek dan ka hre lo a, keini i Synod-ah hi chuan kan zirtir dan chu staff notation zir lo a tonic solfa ka zir duh emin a rawn ti nih chuan pakhatnaah chuan piano min a zir a fingering exercise i a tirah kan tia tikhan exercise hrang hrang kan tia khatiang deuh khan tonic solfa in i Kan ziak a i class enge hei piano zir tirh classical lampang ang base deuh hlek khan kan siam chawp a syllabus te pawh. Tichuan solfa en reading zir pah a ni bawk. Khami i kawp nen khanin i fingering exercise hei hian keyboard touch te keyboard ah ka dinglam leh veilam kha tha bik awm lo a i practice enge ka play ve ve theih nan exercise kha i eng emaw chen kha kan han ti phawt a, chumi zawhah chuanin i thui fe kan tih hnuah khan lehlam left hand exercise ringawt te right hand exercise ringawt te a in kung kaih dan te a in tlan tawn kual dana te kan tih zawh hnu khan i a grade system ang deuh hlekah chuan a grade one A grade two ang vel tawh nih chu a tira exercise ho ah kha grade one ang ni sela. Tichuan a next ah chuan grade two ah chuan hla bu reng reng a mi soprano leh ih hemi soprano a hmeichhe aw sang a part leh hemi bass bass kan tih a bass mipa sak kan tih a hi a kal dan in ang chiah chiah khan Veilamin bass mipa mipa sak bass kha veilamin a play anga, tichuan dinglamin ih single note-in melody soprano line a play bawk anga, kha kha grade one ah khatiang khan hla sawm atanga 20 bawr vel ih Kristian hla bua mi ngau ngau lo pawh solfa dang pawh phuah chawp a awm a, khatiang chi kha kan han tih tir phawt a, tichuan khami zawh hnuah khan grade three ah chuanin Soprano hnuai chiah alto hmeichhe aw hniam ina an sak second line a mi te kha helam hian soprano leh alto khan Soprano a hmeh tel bakah alto an hmet tel a, soprano kha chu sang ber a nih vangin he lam ih he lam kut zungte lam hian tikhan a chang zel a, alto lam kha chu he lam hian right hand he lam khan a chang zel a tikhan an duet leh phawt ta a ni. Tichuan bass Mipa aw sak kan mipa aw hniam ina a bass kan sak kha chu a kal ngaiin a la kal reng a, three part in a kal phawt tihna a nih chu. Chutah pawh chuan a nalh em em tawh a, chutianga three part a kan play pawn a ngaihdam thei tawh a ni. Mahse entir nan chord dang major leh minor ringawt bakah seven chord, six chord kan tih te khatiang ih note pathum bak belh chhahna tur I note pali khatiang ang awmah khan leh half notes eng emaw lo awmah khan famkim la famkim tawk lohna a nei avang khan a la full lo mai mai ta a. I khami ringawt pawh khan zai hruai ila tun rit tun rit i duk chit duk chit tih tawpa piano play ai chuan a la class rauh a la class hrim hrim two part chauh pawh khan play ila a la tha hrim hrim zai a nuam em em a ni. Tichuan kha kha grade three bawrah chuan kan han ti ta, chumi zawh leh ah chuan a la zir peih zel chuan part li helam hian bass a hmeh bakah tenor a rawn hmet tel tawh a, a har tawh khawp mai chu chu. Chutianga chu grade four bawr velah kan han ti ta a, grade tikhan a han zir ve tlauh tlauh a, a by heart system deuh hlek style pawn lo Zir se, hla 20 30 by heart system a en lo a hneh deuh a thiam chuan hla hi ti hian han en in an hla hla hriat vak lo pawh hla har pui pui a nih lem loh chuan han en pawh ni se hetia side read han en mai a play thei tur hian an mit te pawh an lo hmang thiam tawh a, an kut leh an mit te pawh combination kha a lo awm tawh a, an play thei deuh nghal mai tawh a. Chuvang chuan chutiang ang style a chu a chordal style a ih Hymn, four part harmony anga play a kha. Khawvelah hian biak i church music bikah chuan organ te pawh an play dan khan a four part a an play kher loh pawn a bikin inversion siamtu bass line a hi an ngai pawimawh em em a, hei hi chord hmel hmang ti dangtu a a harmony siam dah siamtu a nih avangin an ngai pawimawh khawp mai soprano leh bass hi. Tichuan a part danga hi chu eng pawh lo ni rawh se. Chulai chu zai hruai thin i keyboard, piano te pawh ti ta ila a dik a dik tho awm e, hmanga zai hruai thin ten kan hla tha ho hi chu i play i tum teng u i tih kha tun tumah hian kan sawi tum ber a ni. Tichuan chutiang anga pangai deuha play ve tur chuan Practice ve char char a zir ve char char a ngai a, pangai deuha ki hrang hranga play tur phei chuan kum khat atanga kum hnih dawn hi tough ve deuha practice a practice chuan zir ve a ngai a ni. Chutiang tan lo chuan ih a har ve deuha ih tichuan Option pakhat la awm ta chu, chutianga kan lo play thei ta lo a nih pawn chord en tal thiam ila, tichuan four part harmony kha chu next step ah a lo har deuh a kan ti nghal lo nih pawn chord en tawp ila ih entir nan heng hla te hi tikhan play tawp ila a chord dik tawp khan maw. A style a kha chu eng pawh ni tawh rawh se pop style pawn rem la mi zai solo zai i lo play a a kar vela i lo feel zeuh zeuh a nih pawn kha kha chu kan um zui lo i a chord a dik kha chuan mahse feel vak vak ang chi erawh hi chu karawl hnawh kha vak vak hi chu i biakin chhung ai chuan keini chuan zahawm lo kan tia a pawn lang deuh hlek a chulai chu i A chord pawn play la. Entir nan chumi a chord kan tih laia chu a inrem ang pawh ni tawh lo. Kan Pathianin min hruai zel thin chu chu hriain ka lawm em em ka thil tih zawng ka ti a piang a duh duh danin duh leh lo plug tawng a duh leh eng tin tin emaw kha aia mawi deuh pawn ih a style a kha chu a rhythm a kha chu a rhythm han tih chu a play dan tur a kha nih chu plucking pawn a lo tiang a duh leh thil danglam deuh pawh khan a rawn play thei a a chord dik hrim hrim rawh se chord en thiam lo play sual rem rum nih chuan inzir phawt tur chu chu ih. A option awm chhun chu ni mai. Chu bak chu solfa hla ah chuan ih tih vak ngaihna a awm lo. Ih a bik takin a khaikhawm nan chuan a solf idea hman a ngai lo. Ka idea, creativity ih deuh ka lo nih lem lo pawn idea nei lem lo ka lo nih pawn church music ah chuan chance ka nei. A solfa angin play ila, a nihna angin play ila, musician turu deuh leh thluak tha deuh i lo ni lo maithei. Solfa i en thiam a i zir peih phawt chuan kum upat deuh pawn tlai lua awm lo. Kum naupang tan phei chuan a awl hlei hlei. Kum tlema kum 20, chuang 30 ralkai 40 ralkai i lo nih pawn muang changin Kohhranin kan mamawh tawk tur ang him play na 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 tur hi chuan min a practice ve tak tak pei a nih chuan tlai lua pawh awm chuang lo i a zir thei a ni. Khatiang zawng khan Kohhran a zai hruai keyboardist te hian solfa bik i hemi hymn book kan hymnal song ho hi i zai i hruai thin ang u tih thalai hla kan nei Kristian hlabu ah. Thalai hla kan tih ang chi ho hi chu hymn kan tih hla huang chhunga rin a ni ve lova. Heng hi chu contemporary song a mal zai Mi solo pawn sa se i solo a an sak harmonize chawp te i contemporary music huang chhunga rin luh theih a nia. Heng ho erawh hi chu KTP General Conference hla te leh hei tunlai hla lar tam tak kan neih ang chi ho hi chu min a play dan tur pawh awm chuang lo. Khalai kha chu idea nei tha deuh A tlema keyboardist ah pawh a tlema han dap thiam deuh maw, han tlan kual thiam leh han feel thiam deuh te pawh kha an lo langsar deuh tawh mai thei a. I a chord chu pawh a chord dik rawh se, chord dik chhung rau rau ah khan kha kha heng thalai hla kan tih ang chi ho i Huangah hi chuan KTP General Conference hlabu ang chi ho re re pawh ni se biakin chhungah chuan a play dan tur kha i duh bik leh tur bik pawm lo tin him pawh khatiang kha tur khatiang chiah chiah tur kha kan tih na ni lova tampui khawvel ina a tlangpuia organ leh piano nena an zai hruai dan tlangpui a nih avangin kha kha him bik ah a nia. Contemporary ah phei chuan tur bik A han ngaih pawh awm lem lo va, tuna musician tha deuh deuh ten a mawi deuh deuh a kan play thin anga hi a tha mai a entir nan umm ih Hringnun kan zin kawng ah hian kan ngai che thlarau thianghlim kha han tih ang chi Khalaia dik tur a pawimawh em em chu khalai Thlarau Thianghlim suspension awmna lai tura han kal te erawh kha chu ngai pawimawh ila court a kha ih khami chhungah khan duh tawka kan lo ti danglam duh anih chuan khang kha chu kan inum zui lo khang kha chu contemporary music huang chhungah dah a nih avangin A solfa ang khan play dawn ula mawi pawh mawi ve chiah lo va ni. A kal phung hrim hrim a kha, a rhythm in awm dan te kha i khatiang a play kha a mawi vek kher lem lo tih te pawh kha a thuphungin kan han sawi a ni. Chuvang chuan i church music play thin, church musician a bikin keyboardist ho ten Khatiang helai bika hi i i ngaihtuah thar ila, tuna inzirtirna hmun a nih chiah lo vangin i khami kha kan zir chiang duh nih chuan school hrang hrangah i kal ila, hetah hei helaia tuna kan han tihna Synod i music ah te pawh kan zirtir ber tho a ni a, i a zir duh tan chuan a zir thei a ni.